du amna chuan mi te chu an ti tu lo thleng anur lui thina midang te pai thla ka ngai ani po in du amna wangin an ti le mai thin lungai thlak takin he thil wang hian Peacock Island a omte nun chu chatuana tan adang lam ta ni ole kan kal thui tak tak ma in like le comment min lo pek sak ve photla notification bell kha onin a theina apianga min lo share sak ve bok don nia Peacock Island a gated community a chuan golf club pakhat chuan an golf course avur omte ti tui turin biotech m chu royan rela biotech m in fertilizer a siam hian vura ti tui theya ti chuan hnim tro tur po ti dang lamin hewang hian helai hmuna hian golf an khel thei pha don ani ni kha chu tlei rol pakhat Andrea chu school atanga lo ho in an naw tu thar Camilla chu hmu a anaw eni chu dwa takin alo pom me kani chuti lai chuan anom na hmuna security guard pakhat den chuan afanu Patricia chu lo kol ve me ka a shwai tur thu shilin mase Patricia chuan alo du lawa a boy thu soin apa chu midang hmu tura kal turin alo ti a den chuan motor tinungin a ho ve ta ni ina chuan hna te chu thok chhun zum le ta a Andre te in chu ron lang le a Camilla chuan anu ron ho tlai tur thu le a kala ngai to thu chu soya Andre bula chuan anaw eni chu lo ngai ven tha tur ati in amu hi la ron har huna fridge bong nu te bura da chu lo pe turin ati boka ti chuan Camilla ho nu rei fe a chuan eni chu ron harin arun chapa Andre chuan bong nu te chu hnek tir han tum ve boka mase eni chapa bang theilo vanei thlak takin anu Josie chu ron ho ve ta a mase landana chuan Josie chuan ni ha thlak taka mang ni na lang chuti mek lai chuan dan chuan ama chawa zanria ai ma in Noel Telovin mei chema lo tuma a hlo cham trep ma in a shotgun heng klem te chula in a han be le a ti chuan ati al theita atuk zinga chuan Josie chuan ei tura lo siama tuye bol hlo ti renga shelo chumi hnuwa chuan Andre chu kai thawin Camilla ron tlai don tur thule a hna kala ngai to thu chu soya Andre chu mutla chhuak tak chungin anu chu hna tho na satma ma thu chu lo shil ve boka eni akuta omfo chu alungoi che lawani mase nu chuan bildam takan pe ka ngai thu chu soin rim taka hna a tho ngai thu chu lo shil ve boka motor chung lo langin den chuan afano Patricia chu lo fiam velin bialpa nei le nei lo te chu lo zot vela mase Patricia chuan atlang valdate nei mek ming chu soima se a chanchin soi chu a she deuh hleka chuti lai mek chuan Michelle biotech emami chuan golf course a an grass siam thar chu lo enfia vel meka den chuan afanu hna kal tur thla lai chuan golfer house tak tak leilung khwanu duan sa chunga za ngai na nei lo te chunga a thin rim thu chu soya ti chuan Patricia chu golf club a thla in chunchon ei dun thei don em ti zota mase Patricia chuan ti tur danga nei thu in lo chang Andre chuan ngai thalo tak chungin anu chu lo bia a an naw tu thar Camilla la ron kal lo thu chu shilin engtin nge ti don ti zota chu golf club nei tu Marcel le mau te chu lo thlengin Michelle chuan lo hmuakin thatakin lo dong songa chuti lai mek chuan Andre te in lo lang le in TV in any del tur chu rang takin avadang mana any dai par thla ka hun ti she chuakin tutorial video en chungin adai par chu thlak sakta ni golf club lo lang le in Patricia chuan apa call chu alo reject maka golfer pakhat hnunga zui mek awangin alo boy hle ni Marcel chuan golf club chu petura ti in Patricia po chuan rang takin a pe a Marcel golf khel lai chu Michelle le mauti chuan do thei takin an lo ngak reng amero chu hetia golf an khel hian an fertilizer mana wang khan tuye ti bol hlo zel tin she hau lo chu gated community am mi te chuan rin hlel na nei hau lovin tui chu an la in chhun zum zela thil dang danga tan po chuan an la man chhun zum renga tuna chuan anu na chu hlo oma a om mek tin she hau si lo chu tui bol hlo le hlo om tak chuan tui ina piang te chu rang takina be zela chutan na shikai ma saber chu mi pakhat jak ti ni jakin ina run ho chuan aha chu aron na ta faka ti chuan rang takin zombie a chuan aron chang ngala in chung bedroom lama anupui imbuala chu han panin jak chuan a ngonga chuan a se a anupui po chu minute lem te chhungin zombie a chuan aron chang ve ta ni
chuti lai chuan mi pakhat tu t-shirt lo chu golf an khelhna hmunah chuan rawn tlanin Michelle Marcel le Maute chu chulai hmun atanga kalson tur chuan alo ti a mi tam tak an dam lo thu chu soitel bok a soilai mek chuan employee pakhat zombie a changin a ron beita a an pathum chuan hlau tak chungin chulai hmun chun tlan chhiat san ta ngala mau chuan a ui chu hmu in a kawa ma se a ui chu ron tlan phein a pi mau ngonga chuan a se ta a Michelle le Marcel chuan mau chu puyan han tuma Michelle chuan ui chu a pot sang thei sham Marcel a zombie dang tam tak chuan an ron pan meka Michelle le Marcel te chuan man mo takin lobby lampang pan chuan an tlan chhewata pona mau chu an kalsan ani Marcel a maut ui chu a chhunga chuan a lut ve man tlat Marcel a kia chuan a se ta a tlan chhia in ui chuan kal hnan le ngala kongka kalan tumlai chuan Marcel chu zombie a ron chang ve fata Michelle chu a be ve ngala Michelle chu tlan chhia in kitchen a chemte hum ran chungin a bi ruwa Marcel laka in hum him shama tumani atopa chuan Josie po in a ron ho ve ta a afanu eni lam chu a pan fata afapa anje ro anu chunga chuan a lo lung oi lo hle chuti mek lai chuan dan chu no pakhat chuan a ron bia a an thenom te chu an beng chengin kut in thak thomte a umti in a lo shila dan chu an thenom te ina chuan thil thleng ngai ven tur chuan a kal ta ngala chu vele chu nu chu a dan chu ron dang lamin zombie a chuan a chang ve ta a dan chu zui ve ngal dan chu tlan chhia in kara chuan a inkal hnan ta maka dan chuan tran pui tu a awat afanu Patricia po chu kol ngala ma se lo chang thei reng reng lo ain khal chu ma chuan message chu nu chhia ta ringota Patricia chu zombie laka insan himna na lo boy hle ni anje te in chu ron lang le in anje chuan anaw eni nu te hnek tur chu siam saknan te pa tui chu lo mang man trepa vanei thak takin Josie chuan nu te siam nan chuan botolami tui chu mangzia turin lo ti a chu wang chuan anaw eni chu a chan him thei pha ta ni anje chuan anu hne na chuan na thok reng lawa chol ha dam ve tur turin lo ti a ma se Josie chuan alo beng khon thadu lo eni pomlai chuan alu chu ron hei ta waka reilo te a Josie po chu zombie a chuan a chang ve ta ni afapa chu se nge tumina tamaya anje chuan anu omdan chu lo she thiam lo hle mai mitam tak zombie an chan to wangin dan chu mani in chan him nan manwa dap tran ta a afanu Patricia zong tur chuan a chhuak ta ngal bok anje chu anu tlan chhia sana tumlai chuan dan chuan Josie chu tipal thil thu in a ron sutlang lopa anje chuan anu lampan chuan atlan ngal vat dan chuan khoimia lo turin lo ti ngala anje chuan anu chunga thil thleng chu she thiam lo tak chungin dan chu a chhana zota ma se dan chuan thudi ka lo shil du lo ti chuan a inkhal chhuale ma in dan chuan anje chu ina hoa in kal hnan ngal turin a ti a ti chuan dan po chu a chhuak zui ve ngala ma se anje chuan anu Josie chu chan himala du tral thawa anin lampan chuan a hnuk ta a chuti lai chuan gar thau chu zombie ten lo lu mai lo nan ge chu an lo veng thapa in lama chuan anje chuan anu chu lo hnuk thleng to a garage chuan da in kongka zongzong chu akal ta veka 911 chu call ta ngala voice message a chuan Peacock Island chu quarantine an ni ti aron soya anu zombie chang chuan eni chu se tumina lo bana rang takin anu chu bedroom a akal hnan ngal ti chuan eni chu ti muda tum le a eni chu tapa ban hnu chuan blanket le toys te chuan eni chu khu ta ringota chu zombie ten anron hmu mai lo na ti ni anhuwa chuan anje chu zombie pakha chuan ahnunga tang chuan a ron bana chu zombie chu kotereu te tang chuan lu lo tumani anje kalson chuan chelawina umrenga ma se hnu dewa anje chu golf club ne na ron let le chuan zombie chu a ron chele ngala anje chuan be a in ama insan himnan biruk san chu thlang ta zo kani Patricia chuan a pa bia in garage biruk thu chu shila thil thleng chuan a ti hlau hle ni dan chuan a fanu hne na chuan chulai hmun atang chuan a ron chan chuak nge yang ti shilin a thlen chep to thu chu soitel boka Patricia umna lama pan lai chuan zombie tam tak chuan lo bein alo in dang ve zel boka a fanu chu chan chuak nge tumani
chumi zan chuan military ten zombie omtam na hmun then khat chu an lo bom ve mek boka electric supply po chu ato ve ngal bok atu ka chuan Camilla chuan hmun hladeu taka tangin thil thleng mek chu lo en renga Andre chuan bedroom tukvera tang chuan a phone mangin zombie che vel dan chu alo en renga a phone battery chu tlem to hle a ma se press conference nei meka quarantine chungchang an soi chu en le a chumi hnu chuan bedroom a anu Josie chu va in dek deka eni na ron zui ti renga shelo Josie chuan eni be tumlai chuan Andre chuan thlai chi khat mang chuan alo hroi chuak mana ma se Josie chuan TV stand chu atau pala TV chu ron tla in Josie luwa tak chuan a vua a athita dir mai Andre chuan ti ngei na shelo takina in renga ti chuan anu ruang chu bedroom a avada let le ta a pon lam chan chin chu angai ven renga anen thlak dek dek chuan kongkabula po chuan zombie te chu an lo oma pona chwa chu a har se don hle in a shiani eni chu puwa in golf club chu hum rana eni kuta chuan nget takin a chel reng ti chuan kongka chu hongin zombie chu in chunga chuan an lo luta Andre chu kongka phena chuan a lo biru zombie ho chuan an zo te khoi chun ta a ti chuan an tlan chhuat thei pha ta ni lau thong tak chungin atlan che zela dora thlen lai chuan kalna tur she lo takin a hoya vane thlak takin dan khan lo mu in chunga chuan a pot lut ta ni dor chungan omlai chuan Andre chuan dan hnena chuan chu hmun chwa san thei dan kong chu a shat lo zota ma se dan chuan a lo she mai bik lo Andre chuan a nau ei tur chu zonga eni chuan a hnunga lo zui ve reng vane thlak takin thil da that na hmuna kal tur chu Andre chuan awa hmu mana chu hmuna chuan Patricia shikai to chu kal hnana lo ni dan chuan Patricia chu afanu ni thu soin a that le wat tur thu te chu shila Michelle khalo lang le in alo la him renga ni golf course atanga chwa dan tur chu alo zong meka mase biotech imlama ba biak chuan thil pakhat zom tur nei ti alo shila an na thon chun zom zel theinan mi zong in protocol an zom angai ani alo ti a Michelle chuan Marcel kha alo thatei to boxi dan chuan a hma ti dan ang bokin mei chem alo tum le a Andre ve thung chuan lighter mangin olsam takin mei chu ti ala chu chuan dan chu atilung oi vak lo radio a chuan thil thleng mek chan chin chu an ngai thladuna thupuang tu chuan virus lawin siam dan dik tak chu thunei tu telamin an chui mek ti ron soya radio announcer Patrick hian sarkar chuan thunei na changtu te chan chwa na tur chawa mipa ngai van tlang mi te in pek na har sana nei don lo ti asoyani dor chung kha lo lang le in Andre chuan aluna thu soi chuan dan chu alungai tan ta hle a ma se Andre chuan pop cycle sa ewang chuan brain freeze sa mai thu chu lo shil thung ti chuan dan chuan radio station lama Patrick chu va callin puyan ngai thu chu va shil ta topa ama ba ka no pang pathuma nei thu le afanu po shikaya ni thu chu soitel bok Patrick po chuan sipai tir chu apoi ti lauti angai to a dan chuan mi swalan ni lauti soima se Patrick hian afanu shikayan ma chon dan tur chu uluk takin angai to a kalsan mai tura ti chuan dan chuan phone da chu thlang ta zoka anu dewa chuan dan chuan Andre chu ti puin chulai dora tanga an chwa vele arwala hmun hla zoka kalve turin a soma mase Andre chuan chulai hmuna chuan vaccine nga ka anom ringa ngai thu in alo chang dan chuan chu nat na chu tuye tanga anin kai chhona ni arin thu chu soya terrorist ten an tui hmana chuan turan polani aringa mase dan ngai dan zong chu Andre chuan alo oi ve ho lo ti chuan Peacock Island a chuan Marina le a phir puinu chu silai kingin an lo thlenga zombie te thatura local an ni dan le no pang ho po chu atopa chuan anom na hmun chun chwa san theita a afanu Patricia po in anni chu se mai lo nan thir hmanga siam bom chu an khum tir wang bok chuti mek lai chuan Camilla po in Patrick khalo kol ve in sarkarin shilakal himte puya tum lo le angai sak lo lu tuk chu alungoi che lawani Patrick po shipung chaklu tuk chuan ari ru lo ti ha hle a chu shi wang chuan mitam takan chan to si golf course a ve thung chuan Michelle chuan biotech em le
Marcel le maute inrem siamna contract le documents te chu lo hala fertilizer sample la omiro chu ada thathung Marina te unaw po chu lo thlengin Michelle chuan thilom dan zongzong chu apa ngai a thlak le turin lo ti a chumi nuwa chuan suitcase pakhat la chhuakin darkar somni pali chhunga molecule ti hlum theina tur damdoi omna chu chumi te chu pe a chu damdoi chu bolte takte te engi musa ta dani mase meise pakhat jok chuan Michelle thil lo da that pakhat chu aka blue tamaya soisa zuin Michelle chu ni kho shelawin an siama ataksa chu an hnuk chhuak zuya water plant ti hmun chu dan te chuan an va thlenga dan chuan Andre bula chuan anaw eni chu atra hlo wangin a chhunga chuan an hruai ve theilo thu chu shila ti chuan Patricia ne nan pathum chuan eni chu kara da in an kalsan ta a chhunga chuan an luta ni zombie then kha chu tui chhunga an lo bi ru a chu sha chuan Patricia chu an phuarna tanga tal chhuakin tuya chuan a zawng luta a mase dan chuan a fanu chu tuya lutin a zong le ngala chuti lai chuan zombie pakhat chu tuya tanga ron tlan chhuakin dan chu be tuma chuti lai chuan Andre po dan bula chuan a va thleng ve a zombie chuan Andre ori chu shatin be tum le ngala Andre hlau chu chak takin a tlan chhia a dan chuan a fanu Patricia chu tuya tanga lak chhuwa tum tang thung mase po na lama chuan Patricia ban chu a pot chhum tamai chuti mek lai chuan Andre po zombie tam takin an lo zui meka amero chu hun taka Andre chu kar chhunga chuan a lut thei sham zombie te chuan kar dar thalang chu an beng dut tuta Andre chuan hlau tak chungin an kut te chu cheng takin a lo en dan le Patricia te po tuye tangin an lo chhuak thei to a wa nei thak takin chung zombie te laka tang chuan an chhuak thei sham ani karan lu le hnu chuan Andre chuan Patricia phone chu lo lak sakin Patricia kut bung mang chuan phone chu a hung thei ta a chuta Andre chuan Patricia kut chu en chiangin hnimalo to ti sha a chumi ni wang chuan dan chuan golfer te atanga he shi hileng tanani ti a she thiam ta a golf course chu lo lang le in phiru nau te po chuan an hna chun thok tan ta a Michelle in bola pek chu grass a chuan an da a chuti mek lai chuan Andre te po chuan chulai hmun chun lo thleng ve le a Andre chuan video in thil thleng zongzong chu alo la mek bok lobby a chuan lun tuma mase kongka chu lawin kala wangin dan chuan luna tur hmun dang chu zong le a ti chuan banga chuan lonin a chhunga chuan an lut thei ta ni kongka kalna chu an va hung ta a chhungan lu hnu chuan dan chuan Patricia chu room pakhata chuan a kal hnan le phota Andre point anaw eni ven himnan chair chu alo rem kwal ve mek buka azo hnu chuan dan pui turin a kal ve le ta a Patricia mobile khala king ringin a hon theina turin Patricia kut po chu ala king ring boka chulai hmun an thlen hnu rei fe hnuwa chuan mouth ui khan hmu a alandana chuan hnima alo chang deuh vek to dan chu alu run hei thuta eni po chu lo trap ve ngal bok Andre bula chuan a trap chu thlema thom chhuah lo turin a ti a Andre chuan Patricia mobile le a hon na tur a kut chu dan chu pe a anaw omna lama chuan a kalsan ta ni eni omna va thlen chuan eni chu alo om to reng lawa lau thong takin a zong ta ngal chuti mek lai chuan dan chuan thil hmu nein hun rei lo te a chuan chulai hmun chu apuak don ti a hria a alu la chu a ron na le vak bok mase dan chu la beidung du chuang lovin time bomb da na room a thlen thleng chuan virus lo chhuana hmun zong tur chuan a kal zela mase wa nei thak takin Patricia kut mang chuan chu timer chu ti top thei sham pon lama chuan phir unaw te chuan chulai hmun la puak mi alo chu a chan zong turin an let le a chhungan valu le hnu chuan chauka enin kerote ei chun va hmu a Andre point eni chu alo la zong ve reng chuta chuan Michelle shikai to ruman kal hnan chu va hmu a phir unaw te chuan fertilizer chu eni ei tur chuan an pe a ti chuan kalsan mai an han tuma Andre chu lo kalin an lo rek bet ve ngal Andre ka apo chuan dalu ven han tuma mase eni kha zombie a lo changin phir pakhat chok kut chu a se saka dan po chu zombie a chuan lo chang ve to in phir pakhat eni se lo zo kha ron be tuma chunu chu rang takin a lo indang ka tum chu Andre chuan a lo pot sana
ti chuan Andre chuan bol kha a rap pala khu ron zam chuak chiai chai mai chu chuan zoi zoi in dan le eni te chu atidam le ngala chumi hnu chuan Andre chu kitchen lampanin atlana dan chuan a zui ve Andre chuan dan phone chu la in Patricia call atuma chuti lai chuan phir pahnih te po zombie an chan hma in anin kap tona an thi ve ta ni Andre chuan Patricia mobile chu zong hmu in video chuan ama chu in laka chu shikai te chu tuile ni engan omin an taksa a hnimalo tau thin dan te chu soifia a dan chu room pakhata Patricia nen chuan a kalhnana video a chuan eni po mi zong hmu turin atilang ve bokani Camilla eni omtu po chuan chu video chu lo hmu ve a chanpui an mamo ngoi ti chu hriani Andre video siam chu mitam takin an hmu to a sarkar thu nei tu te po in Peacock Island a shikai zong ti hlum vek turin sipai te chu atir ta a dan po chu lo dam fel vek to na chungin sipai te chuan an that ta thawa chuti mek lai chuan public security minister chuan chu shikai mek chu ti to pani to thu chu lo soi ve mek boka ti chuan nawa tui chu inin chuta chuan Biotech M logo chu alo chuang chu company nen chuan an lo in zom reng ani mai thaini sipai ho po in mi an tha mek zelai chuan Andre chu lo bi ru charchara vanai thlak takin Camilla chu ron kalin Andre le eni chu aron chan chuak ta a Andre chuan Patricia kut bung a ken reng chu tuya chuan a pai ru zawa tui chunga sanga te chuan minute rei lo te chungin an ei zo ta vek mai ti chuan movie po chu atop zui ve ta ni kan video te atop thlenga milo in sakthina wangin in hena lom thu kan soi mol mola hei kan active lo hle maya boina sang kan nei ve a tuna tang chuan pathian zara kan dam te ni chuan regular dewa ron ti chwa zel kan tum do nya